riêng nun hi cả đông về chi na thiam tốt te in mà anh đi ai xa mà lâu piang kan om lo về zamual kan in liam san để mấy chin mo mà ngày nào bắt ta đi darang kan lo leng za chin mà sẽ hết lấy hi zong an se dong ram lo ni lung du kan chen ta te ne na kan le na tu shin un pia pia ra ra ma chi ne ko vel thil rei lo te aboral tu chuan zong zong thleng a om tur ang hian kan lo din na partin hul moi chi theng a lo chuai mai ang hian dam lai ni kol pu ngan liam le thi mai na partanin darang kan lo leng za thi ma se lei hi zong an se dong ram lo ni lung du kan chen ta te ne na kan le na tur jing un pia pia ra ram ai chi ne dam lai pia te tuan ram thil chi ra samangin then nu te kanin to le nge angem chung pathian mal son tu le do sui ngai lo chuan mangai te ta na tiam ring hello mai na partanin darang kan lo leng za thi ma se lei hi zong an che dong